Sinin channa chuan meiche pakhat hi mun thim ve dewa hian phuar be in alo oma amit te an lo tuam veka khonge ka om ti in alo zota chuti lai chuwa mipa pakhat ron kalin chu nu chu aron hnai hle maya tungei ni a han ti chuan ani chuan I pasal tur ka ni hi ti in alo changa sin ron in thaka ahma a meichhia khan naw lo vein alo tal na samaya abula chuan meite chu an lo om ve boka pon lama meiche pakhat hian nuwa silvia naw te hi ka kuta da irem ti chianga mu alo ti a ani la chuan te reng mai ka fanudik tak zoki ni a tuna thil thleng hi silvia nu wanga ni in pani hian alo hai chewa tuna te chuan so naw te lo piang tur so ita angani alo ti a chunu po chuan apuma athil da chu lo la chuakin ani chuan hei hi kamamo to lawe ti in a rider na chu a phora silvei po chuan naw te chu nein a chawin ni khoshe lawina om ngala meite chuan anaw te te churon pom chhuakin nu ber chuan makti deuh hian silvia in queen tablet nei mo ti in silvei chuan naw te panga lai alo nei chu ni in sin churon in thak le in club ni om tak hi alo langa mi te chu an lo lam muk mupa silvei thalak chu lo da in silvei tan I inang u ti in an lo chers vela ama churon lutin zuno doma a han cher zan mu chuan silvei aron piang non le ti in an hlau dewa an tlan chuak ngal veka mipa pakhat chu pan na in abianga ava benga ana empty khan a han ti chuan ani chuan nalo ti alo enin silvia ni ti a hmu ve le chuan ko in I lo let li a han ti thora ani po chuan vandwai thlak takin dam takin karon let le e enge nang le karai te in chan chin ati chuan chu pa chuan ila shelo ni theya mor chuang komi le sadik tak ilo ni hleinem karai hi an fanudik takalo nia chuan I bo nu chang khan an chuang ko ro khom tuwa an da ngal boka chu mai ba ka karai khan alex fa pa yin kum ngaliam ta khan naw te a shin saka anin kop to alom an pan in keite chu engma ka ni to lo alaka chuan alo ti a silvei chuan inga alex nen anin kop mo south city ya mi house bernen ati chuan chu pa chuan ni e kara in anun na achan him sakalom thisen tam taka hlovangin blood transfusion an ti a karai chu alex nun chan him tu ani ber mai chu ati a silvei chuan blood transfusion na ti in a hun ton to te angai to chuaka anaw te nei hlim khan ni khoshe lawina om nga la ni kha arun harle chuan khonge ka naw te ati chuak nga la akyanga om te chuan athi sen lo la mekin atal chu an lo man beta chelo turin le naw te neya I chang kai na dang pakhat ve mai ani hi ti in athi sen chu tam tak an lo lak sak hi ni in silvei chuan karai khan khang ka thi sen alak tir na chan kha hei ngei hi alo ni hi khonge tu na karai om ti in han zota chu pa chuan vo in hi a birthday ni a tuna chuan midnight club a birthday lomin anom mekang alo ti a silvei chuan ole ta chuan kavakalange birthday gift thatak nen ati a pona chuan bodyguard te chu karin an lo thlenga a kalpui pa chuan ehe silvia iwa chero pui ta ve ti in bon lo ti hle maya ti chuan midnight club chu an vakal ta ngal stepa an kal lai chuan alex morrison nen khan in tokin ani chuan a han mu chuan enzuin ka shat nu wa angve ati zui vong vonga kara po a chan chen khat nen chuan an lo chu khoma a birthday lum na a chuan a chan te chuan an lo fak ve luama a secretary chuan ichi chu ava moi ve alo ti saka ani chuan a pasal tur nu pe ka ni thu le morrison chung ko in ro chona ni thu chu chwang takin alo soi vela a chan te chuan an lo ngai sang hle chute anom lai chuan silvia te chu an lo thlenga a kalpui pa kha lut ma sa in ava thu thla chu kara chuan enge hetai ron te don alo ti muka ani la chuan I birthday lom turin karun kalani hi alo ti ve boka a hnunga silvia termit le max vo alo kala han mu chuan
he nu hi tungi alo ti vata ani chuan I birthday present tur karun ken ani hi alo ti a Sylvie chuan I emerald chi chu a lem ani mo alo ti a karai chuan ani lo thu chu alo soi ve vat a thian te pon an lo zom ve boka hetiang engma ishelo emerald po ila hmuh top lo kha an ti chuan Sylvie chuan chung thil lama mi thiam ani thu a shila atak le alem ani le ni lo chu kan fia do na mi ti in karai chi chu tu ya da in tikhan minute som vel kan nga ka nga ataka ni chuan aronga pa nga yanga mahse ani lo thung chuan arong aron kalang ati thunga an ngak hlel hle mahse rewak lo nuwa chuan arong chu aron kal tamai makan ti hle a dot min shila ni mo ti in mahse karai chu lo in soi thiamin tunge heng ang emerald chi hlul tukte or chuak du ang atak zok chu ina ka da a hei chu alem alom karon or ati a abau ka hlovang mai mai ani ati chuan a thian te po chuan an lo oi le mai kara chuan Leon kumsom chuang kanin she to a ka birthday party a hetiang ka me sha lo te ilo shwaya ati chuan ani chuan shat lo ani hleinem I thian hlui ni hi ati chuan Sylvie po chuan a mai tuam na te chu a han hlipa ama ani ti an sha chuan karai thian te po an tlan chengal karai po a hlau thong hle a Sylvia nangmo ati a Sylvie chuan abula chemte chu aban zeu boka o keima ti in a han pan hnai zela engtin ngei dam thei ati a nang hian min thai tuma kara alo ti chuan nilo keima ka nilo inu khan lom alo ti ve bok karai chuan naute nei khan engzat ngei nei I in sha em a han ti chuan Sylvie chuan engei soi omzia pakhat ai tam ka nei ti na em ni alo ti a karai chuan o lo ti in an vain hmun sang sanga ka semdar pakhat chu alabang keiman ke enkol mek ati vela chemte ya atina wang chuan karai chuan min tina ni vai chuan anom na ka shil lawang che ati a Sylvie thin rim chuan latin tlatin anom na soiwa tur chuan ati a mahse karai chuan alo soi thadu lo min tina emo min zai ani vai chuan a ai tam ifa tin an tuarang ati ve ta ka wang chuan ti vak ngai na om lo chu akal tira mahse aliam ma chuan karai hne na chuan a ma a imi sha tang kha kani to hau lawania ti in a shila akal liam ta tia chuan phone in tu emo abia a karai le mor chung kwa te chung chang lo chui ngal turin le kum nga chunga karai mi biak thin te po lo shevek turin ati a chu mai ba ka afa te omna lo she tur chuan ati nge nge a ril ru chu a ha hle afa te angai to bok nen Leon chuan lo hne min ifa te chu I hmu em emang lungai lo la ti in tur te chu alo pe ve boka Sylvie chu athil in wang khana lwa ka chhuaka washroom ma akal chu meiche washroom ni lawin mi palama alo lut ni in a chunga mi pa pakhat alo om le ngal khonge te phi ti ya a han hoi chuan a zung lai chu awa hmuh I du tok to em alo ti a Sylvie po makti deuh chuan chua a han tuma a chua ma chuan a han hoi let le kher boka chupa chuan guards ti in ama man tur chuan a han ti a an zui ngal chuti mek lai in room pakhat hi chu ama chuan ada tha thei vek maya no pangte ho chuwa panin an phuarna te awa phela an ni la chu an lo lom hle a Ivan chebon tak ti te in an lo kwa vela chutia a han chua cha chu no pangpa te an lo thleng ve che a an ni chuan Sylvie chu an fa te kidnap tuwa an ring tlat maya ama po chuan ani lo thu lo soima se an hnung ron lut ve a han hmu chuan kanilo khapa khan a sia ati chuan chu pa chu ba chu ma a hmu khani in nang hi ka zung lai min en thatu kha ini mo ti in a han zo ta ma se no pangte chuan miswal ani lo ti in ama hian miswal ho so a soi sa a min chan chuak an lo ti a an ni po chuan an lo ring ve ta an fa te chu an kianga kal tur chuan an ti liam liama in hmel shat tirna te nein an zinga pakhat chuan Sylvie chu chibain ka hming chu Junction kania Junction Medical CEO ti in ka fanu
Fabiola ilo chan him wangin kalom lutuke khonga in ming min shil ta che ati chuan Sylvia Moore kani e alo ti ve a Maverick chuan kanu nen anwa in angve anula deulai chia che ani ati ril ru a khongai chena nakina lom thu soinan karon lenga nge ati chuan Sylvia chuan chen nge na ala nei lo thu le lom thu soi ngai lo thu te chu alo shil ve a Fabiola a han ena a hriat to anga ti ril ru hle a pakhat churon in rolin aron chibaya ke hi Zachary kanya Evis group achang ati a Sylvia chuan Mr. Evis ifapa hi alano pangsi a shadewin yen goldonia ti ina cha a chu mi panau pangpo chu aril ru chuan ka hriat nu wang ve ati le a pakhat kharon chong ve in ole kan fa te lo chan chwa wangin I thil lo ti to a ka ngai da mangche ati chuan Mr. Evis chuan Mr. Morrison nen in lawin sharing ani mo ati chuan Mr. Morrison a hanti a oni e ani hi Alex Morrison South City sumdong hlotling berani hi ati a Sylvia chuan rel ru chuan ehe hei hi ani chuan karai ne na in suya ti kha ani hi mo ti in ani chuan ahma a kalo mut pui kha he pa hi ti in angai toileta mi panau pangpo chu afa ani nge ring ta ngal Alex chuan afa pa chu lan tia kawin ikalang le ati chuan lo du lowin a phone chu a phora Sylvia chu angai na thu a han shil Alex chuan nilowe ani te chu toy ani lo ti kwal moi thei ani hleinem ti a thlema han tuma Sylvia chuan Alex ne na chuan afa pa en kol tu tur ne ni anma mo chuan ti a han zo chuan anma mo lo thu lo soya chuti lai no pangdang te chuan anma ni in an du thu te an lo soye Sylvia chu an pathum chuan an ngai na vek si a lan po chuan apa ku chu alo thing ve char chara arem ti ta a hlo tur te a han soi chuan a ai sanga an roi ngam thu te soin anin nya le vela mahse ama chuan ole tuna chuan len ne na ka om photanga ti in sign language a thiam thu te soin zaizir chuan lan chu angai na thu a han shila ani po chuan alo ti let ve a noi sang chuan Alex chuan chutia afa pahlim chu a hmu ngai lo thu alo ngai to a Alex te chena lo langin kara ron ho chuan lan ne na chuan kek tui deuh kalo hon che anya ti in a hlim lut hle a mahse Sylvia han hmu ta ka chuan nang heta engei ti a han ti a mahse Alex ron kalin kara ne na chuan Sylvia nen inin sha ami a han ti a ani chuan sha mai ni lo unawalom kan ni ti in Sylvia lama akala ane na chuan ilo lang thusia soitur ka nei chewania afalin ka bedu che a han ti chuan ani po chuan ole ti in lan ne na chuan zaizir chuan ipa nen TV lo en ru o ti in athil ken nen chuan azuya lan te pa fa po chuan an thil en tur chu an boi puya room shan va thlen chuan Sylvia chuan athil ken chu an pia chuan da in theikara chuan camera lo ze phini in ti chuan an om dan chu Alex te chuan an lo mu thei do na ni kara chuan Sylvia chu a beng ngal popa chutia ati chu Alex le lan chuan an lo mu a an thil ken chu an thlau pha kara chuan heta eng thil nge ti itum chuak rang ro ifa te dama I hmu du chuan ati a Sylvia chuan anom na shil tur chuan a han ti kara la in lan nge I thlan don adang pali te ati a khongen om a han zo le chuan ani chuan kanu in pakhat chu bollo paina ada a kudo pakhatin charin tuna chuan an hne na om mek kein an ni chu ka support lawani chuan athi yang ati a chutia anin biak ve lai chuan Alex ron lutin kara chu aron hawa chutia a shat lawa an mi chhor kut a han thlak chu ani la in nilowe ka unaw nu ni sia hetiang na a tho ka du lo wanga lom ati a Alex chuan ani chuan a hlo ka punang ti in dollar sangli a hlo tuang ati chuan kara chuan ehe thlakhata Alex yan chu tiang zat bak min pe bik lo a sin ti in a thik le hle a tuna china chu tianga a du du a ami chhorte ban tum to lo turin a ti nge a chu mai ba ka Sylvia hne na ngai dam dil tur chuan ati a thatak chuan adil ve mai ani po in apoi lo
mahse tinon to su lo ti in a chwa sana a thil danin chuan Alex chuan chuin avati dinga a thil kena apple chula in a hnuaia camera chu a han ena a hnena chuan kara ne na inin kar hi ka hre thiam alom kumnga liam ta khan ama hi mor chung ko fadik takani ti an hre chhuaka nangma chantur zong zong akuta an da a alakai thin rimani ti ka hria mahse ka in chunga hian ngai tuana thalo nei ai omani ti ka hria chuan in chi rang ti in a kalsana Sylvia chuan kol dongin ka fa omna in hria mo ti in man hmo takin a chuak nga la kara lutin a in siam tha sok soka a fa omna an hria ta chuan an tlan nga la chuti lai mekin me chino pang pakhat a ron langa a lo bal reuh hle a hmai te chu a bal hle a kor lo su a anu ni om tak ron kalin a ron hawa iwati muang ve ti tur dang tam tak ila nei ania ti in a ti tur velte alo soi zung zunga chu nau pang chuan a in suk na lama a ko chu ti pemin a kor su ka chuan a thi chu a ti kai pala anu chuan chu wang chuan a haule shepa a thil ken chuan a vo shepa mahse Sylvia te ron thlengin chu nu chu a ron nam sona a bianga a beng bok nau pang chu I tha empty in a ngai sak nga hle a chu nu la chuan nang khan min benga mo ti in a lo thin rim hle mahse Leon khan kalpuin a lo man beta no pangte la khan Sylvia chu a hmu vai khatna ani wang chuan a lo hlau dewa Sylvia chuan ama en kol tu chu panin nang hian engwanga khatia ka fanu lo soi sa nge ini a ti chuan chu nu chuan poiti lo mel deuh hian a thu ani thu te a lo shela Sylvia chuan tu in nge ka fanu hi pe che a han ti a ani chuan trafficker ne na changa ka le ni kha nangman I du lawa I kalsa ni lom ni I du le ta ni chuan poisa min pe yang che a ti a mahse Sylvia chuan ngoi makro police ka kauto anon shwa yang che ti in Leon chu kalpui tur chuan a ti a Sylvia chuan no pangte kha pan le in ngai dam dilin tinge iwa cher ve te ti in a ngai to hle a tuna chang chuan abiba ini to ang ti in ka fanu a han ti chuan naute po chuan nu ti in lo kwa ve vong vonga kar chuan ho puin an nu fa chuan in ngai takin anin thut nai hle a Leon ne na chuan a rem lai ding turin le abiba korle saka du thu chu a shela an din nu chuan an han chuka an nunga chuan Kelvin le apa Mr. Evis kha lo omin Sylvia chu Kelvin chuan lo kau wata Mr. Evis chuan tungi khano pangkha tiya a han zo chuan ka fanu ni hi alo ti a awa chirve a han ti a Sylvia po chuan kumnga hnuwa ka hmu ve che a ti a Mr. Evis chuan a thil khai chu pe in hei hi la ro Kelvin ilo chan chwa wangin kalom zalan tirna ani e ti in pe ka tuma ani la in angai lo alo ti ve tlat mahse la tura ti luin a pe a an kal sui ngal Kelvin chuan apa ne na chuan engeng emu soin Sylvia chu a black card alo pek zo lo thu vel chu soin angai na hle ti chu a hria ta apa po chuan alo nui pui ve mai